he channel lo tlo tu te chi bai ka buk le ma sa chewa he channel hi khong aya min subscribe saka video te min like saka min share sak turin ka som le ma satak meu cheu ani thuron min pek tur in ne ni po in comment lama khan ron tar lang thre lo ula tun tuma kan movie recap tur chu saving private ryan ti kha ani a American flag chu a phelap hlapa Normandy tuipui kam friends ami ron langin chu muna thlan mual indo bui pahi na thita te thlan mual chu putar pakhat chuan apan me ka anhunga chuan anupui afa tele amo te chuan anzui naka thlan pakhat athlen chuan athring thin noka amit tui chu asum zo lova Jun ni ruk sang azakwa somli le pali aron langa Normandy tuipui kam chu America Ranger so chuan an pan me ka an ho tu pa Captain John H. Miller chuan anaw de hena chuan an silai te en fel turin thupek ape a tuipui kam chu reilo te a chuan America Ranger so chuan an thleng ta a mun sang zo ka tang German sipai te chuan dim na le lainan na pakhat ma om lowin America Ranger so chu an ron kap ngek mea sipai tam tak chu chople chilin chulai tuipui kama chuan an thizui nga la sipai zinga tam tak dang te po chu hliam tuarin chulai hmuna chuan buaina satak chu a in tanta ani German ho chu mun sang zok le rem zoka tang an ni awangin America Ranger so tan chuan chet ngai na awang ema thi chu tam tak tan chuan nga angai ta ani America sipai ho tu pakhat Captain John H. Miller apo chuan hliam atuara anaw te chu in pen na tur zongin an buai ema anaw te po chuan an thei to pin German sipai te omna lam chu an kapa chu muna chuan silai mu chu asur hian asur sung me ani chulai muna German sipai inkul te chu nge tuma thok chuak an ni a hliam tam tak le mithi tam tak om to ma se America sipai te chuan tlom an tum lo hle a an ho tu pa Captain H. John Miller apo chuan anaw te chu fui phurin an thei to pin German ho chu an bea medical team te po in an ti tur chu an ti zela America sipai te chuan ma son hlekin German ho chu an kap thinhem ve hle to a chulai hmuna om ve America sipai pakhat horwa ta chuan abur te a chuan chu lei chu ada lu ta an thlen to chin ram chin chhe nan alo mang thin alo ni a an ho tu pa Captain John H. Miller chuan sipai thi pakhat chu a en renga a bek nunga chuan rian ST hi alo inziaka America War Department Office aron langa secretary pakhat chuan death certificate achumol mola khovel mun sanga indona thi chung te hena thon turani a secretary pakhat chuan death certificate pathum an ming in ang vek chu an ho tu te hena chuan apeta a chung ko pakhata mi te vek chung mi te chu an lo ni a an han chui chiang zela Rian James si chu America sarkar mi poimo tak pani chuan afa te thi thu chu an ron hrila chuti mek lai chuan hundang ron langin General George C. Marshall chu chung thil thleng mak tak chu an lo soi pui me ka General chuan rian u naw zinga ladam om chun ano pang ber chu hruai kir turin a ho te hena chuan thu apeta a America sipai te omna mun ron lang le in Captain John H. Miller le chu hmuna ho tu pa Lieutenant Colonel Anderson te chuan an malak zel dan tur chu an lo soi dun mola Lieutenant Colonel Anderson chuan Captain Miller hena chuan Rian athon ho turin le Rian chu zong hal turin thu apeta a Captain John H. Miller le a ho te chu Rian a zonga hruai ho tur chuan an chuak ta a Friends rama thingtlang mun pakhat an thlenga film khur takin a ho te nen chuan chu huna chuan an te kuala chuti mek lai chuan Friends chung ko pakhat indo na rap thak takara maktak mea dam chuak te chu an muta a chu chung ko pa ber chuan an fanu chu chan him turin sipai te hena chuan angen ta chu la chutia sipai ten chan him tuma an buai pui mek lai chuan German sipai pakhat
sniper chuan sipai pakhat chu aron kap thluta top meya sipai te chu rang taka in siam ramin a then motor phena a then an him na hun tura an ngaya chuan an zuita a German sniper chuan America Rangers zinga pakhat chu aron kap let le ta top meya Captain John H Miller chuan anaw te chu an thil tum chu thaka kalbo turin thu ape zuita a sipai te chu mun him zo ka an kalta a chu huna chuan riana chu an va muta a captain chuan a unaw thi thu chu a hrila chu thu a hriat chuan a tuar hle a captain chuan a unaw te chu indo na huna an thi thu chu a soi zoma ma se riana chuan a unaw pa chu grade school kal mei alani thu chu a hrila an riana zon chu a diklo ni in an hrele ta a mun dang panin captain le a ho te chu an kal zela biak in pakhata an chola atuka chuan sipai tam tak hliam te omna mun an thleng ta a chulai hmuna sipai ho tu pakhat chuan America sipai thita te chin chhia na thi chu apeta a chu hmuna chuan sipai te chuan riana thi a om ve tak miela ti in an zong ta chiama ma se an hu zo ta hau lo meya sipai zinga kalmek pakhat chuan riana a hriat chu a om na mun a hril ta a riana te unit chu murdelet lui chunga le chu an ven him thu a hrila an squad chuan chu mun chu an pan le ta ani film khur takin chu mun chu an pana chulai hmuna commanding officer chu nitlem te kalta a khan tha ania milara chuan riana hna chuan a unaw te pathum an boral thu chu a hril zuita a thlem hial nu po in a hruai ho thei talova riana chuan chulai hmuna le chu German sipai ron kal turte dan be na tan apoi mo ma wangin chulai hmun chu tuar hle ma sela a unaw te thi na chu a chhuwa san thei lo thu in a hril ta a chutia kap riana an hruai ho thei tak lowa chuan captain le a ho te chuan chulai hmun veng him tura pui ve chu an thlang ta a riana te chu do pui turin chulai hmuna chuan an om ve ta ani America Ranger so chuan an hmel ma te an beile dan tur chu an soi hova an ho tu pa Captain John H Miller chuan music a play ya atu ka chuan America sipai duty Jackson chuan German Panzer tank pahni Tiger tank pahni le sipai somnga vel an ron kal thu chu America Ranger so chu a hril ta a America Ranger so chuan hmel ma te lo beile turin an position thewa chuan an lo changa German tank ron kalmek chu bom an ti puan nan ta a azui tu sipai te po chu an thinuala tank pakhat ron tlan le chu bom mangin an vom zui le ta a German sipai te nen chuan nasa takin an in kap zuya tank ron tlan le te chu bom mang chuan akke an ti chiat sak boka German Tiger tank ron tlan mek chu kompi bom mang chuan an vom al zuai zuaya America Ranger so chu indona chuan achan thazok chu an ni chho zela an ho tu pa huai sen boka huai sen takin German ho chu an be zela captain chuan ngai tuana dang nein leite chetur chuan akalta a amma ero chu van duai thak takin chutia atlan phelai chuan an hnunga building chu German ho chuan an ron kap chia liam na tak atuar zuita a mani po in buai pui hlei theilovin chulai hmuna chuan amuta top meya a hliam awang chuan atan chet le ngaina a om to lova a hote zinga pakhat chuan German sipai te chetlavel chu a en renga a silai mang chuan German sipai te chu atin tarana German sipai te chuan an nun na zu turin an ngen chu la a khongaya a topa chuan German sipai ho chu atlan chu atir ta a lom takin an tlan cheta sanga sipai dang te po chu an ron thlen bel zela captain ero chu a hliam wang chuan akal me ka riana le a thian pa chuan an ron buai pui zuya riana chuan captain hna chuan angil tena an om pui tlat thu chu a hrila chumi hnu loka chuan captain chu aboral zuita a an hne na chana wanga lom na tur tam tak nei ma se captain le a ho te thi na wang chuan hlim na tuan thling tak chu an hu zo chuang lova Normandy tuipui kama thlan muala chuan
riana chu alo dinga chu than a omna hmun bik chu John H Millara captain huai sen tak atana anun na meu po hlan hre lo tu than alo ni a za na chi bai alo bu ka anu pui te hne na chuan chu chan chin chu lo hril ani